ka soitak ang khan ril ruthar deuh pawh han putum mai la thian te zinga tanga han tal than ngal ngot na tur chan ka hrelowa tin tal than na tur ka nei lo hrim hrim boka thian te nen om ho chuan zu in alo ngai le a zu in chuan mei chiat mi pat na bok a kai tho le a thununa bok kan kwal zel ani ber mai he thil pani hi a in zom tat ni in ka hria ks ho reng reng in zu an in thin na chan chu hei wang hi ani a zu in zong zong hi an ks thin ka ti na phei chu ani lova ma se mi palama po hian zu in mi alo le zu an han in nu a an bo ruak chu in ang lo tak mai ani a chu chia chu mei chia a po ani thowa za na a bo ba ka mei chiat mi pat na hi a kai tho reng reng boka chu wangin tu na po i hriat tur pakhat chu heng mei che om du da ho te hi in vei tak tak don ani chuan chu mi a hruai lu tu le an ni po in man ru ata na an man tangkai ber zu hi in ti telangai ti na ani mai chu in bei tel lo chuan in hlotling don ani po in hlotlin na chu na sa takin a pot khot lai nge nge yang cheu hlotlin te hi i lo hu phur viaw ange hu phur tur engma a omin ka hrelo a chan chu ke ni ang hi kan tlem em mai ka lo thok rei ve ta fu a ati ve thin te po ka the thokhat viaw to ani in hriat kim tak tak phei chu ani hau lowanga ma se englai ma hian ati ve ngai lo te ne na khai khina chuan eng tham kan om lo ti hi hriat tur ani thalai tam tak in khom thom ka hriat chang te an na tlang ho dual ka mu chang te hian sual na khura tang ve lo thalai tam zia ka ngai tu thina ke ni ang ho hi min la ve em si a ve tur phei chu kan ni a ma se ti ban thei lo ang hial tura thalai tam tak ten beidon nan an mang thin hi chu adikin ka hrelo ani ke in ka hriat bak hi chu an tam kher lowanga ka hriat po chiar don ila kem pakhata khung khom tham lek kan ni boxi lo lut thar zel tur po chu an om mai thei boka ma se chung po chu nangma ni ho nun dan hian a hril chho zelang chu tuna te hian la thaver vor chu ni ila heng ho ta na han tho tak tak hi ka chak mole ati dan tur kong la chu ka mutlang kiau to mai si a ma se tun malam atanga thi ma theina ani bei se ya ka zulo in nem lutuk thin khange ni ka pian thar ve deuh zok wange ni buai na chi sang sang hi ka nga ta em maya engma hi ka ti thei lo chu ani ta ber mai tuna kanat na in min tlak bok ma atang to khan ram hoi ho nen hian kan in ti buai thina hei hian kong eng ki ma min ti doi zo vek to ani ber mai an du lo deuh zonga chhun lama thil ti ka nei chuan zana hian min ron chhuwa cha le nge ya buai thak deuh ani khapa lo leng khan karil ru thui takin tidang lam ma se chungril tak atanga damna ka nei lo awangin kanun dan hi thak ngot thei kani si lova khapa kha hanti le ngot lo thei ani lova a ming ka hriat miau lo awangin ka soi thei dan ani maya a ming kha hria ila duat taka a ming han lam vel po ka chak nen min hril du tlat si lova ma se a om na le a ming te hria ila chuan atan ka nok sak viau zok don po ani mai thei ani thi ma bei se ya zu ka in vak thin kha chop chil taka han hei le thut thei ka lo ni to hau lo maya tin ngei po hi ka tum tak tak chong lo boka thi mai ka du na hi chu angai reng alani a tuna damdoi ina ka om po hi that chua le ka du wanga om po ka ni chi alawa ka om dana hian chau tial tur ka ni zia ka in the chiang to a ke ma tal tala ka tal zel chuan a to pa kamol pholu tukang ti ka hlawa damdoi ina om mai hi katan mol pho na zim thei dan ber ni in ka hria a ka om ve top ani ber mai tuna chuan kanat dan po an the chiang to a min ti hlim po an tum viau thina min en kol dan chu an thiam khop mai ma se ke hian ka wa vai na chun zom zel ai chuan ti top mai hi ka thlak le zok awangin that chuwa ngai na a om lo hrim that chuak le ta po lo ni ila ho na tur nei ve chuang lo tan chuan angai bok kha kadin mun tur ani le dona mol pho taka boi pui tu po nei lova luk lum ve ngot ai chuan
hetia om hi chu katan thak lel om tak chu ani damdoi ina ka om nu po hian ramhuai ho chuan min laron ti buai ta fo maya ma se zantina an local thin ang kha chuan an local ta zia lova akha tok chuan an local thau mai damdoi ina ka om ma phei kha chuan kan in hau na sa theya sin lau chung chung hian ka lo hau ve a an ni la chuan lau le lau lo chu an rena sa mai si a lau chung chunga lo hau ve te chu an nui zat jok chawani atir lama kha chuan an local dan hi amak ang renga kamonga te ka tak samun sang sanga te hian tuiphu seng seng thei ang hian min ron kap thina muthil lai po in har lo thei ani lo min ron phu seng seng to hi chuan ka har ra to mai thina keima po hian ka riak ngam thin hleinem an du na lai atang hian an lo chuak thei ni ber hian ka ria in chung phui taka po om ila an lo lu na hi eng ma in adal ngai lo perek lo lor atang te hian an lo chuak dia dia a achang chuan bang che na thing te hi an ron zo thina tuk ver tar thalang le thing in zom na la ya te hian an lo lut thei vek mai ani bang phui thalai taka hi chuan an lo lut ngai po in ka hrelo ma se an tan khoi mun ma hi kal har sa a om si lo an lo lut lai te an kal dam dam lai te hi muthin ma ila an mel tak chu ka mu po ka hrengai lo an om na nia ka hriat ka ve en hi chuan an lo om lo man zela an mel chu mel che tak rim che zet mai an ni hian ka hret lata an mel chu ka mit thla a hian a chama ka mit thla a chiang takin chama se an mel chiang taka mu chu ka nei hau si lo ka lau lu tuk ti ngai na hrelo hian cross lem te hi ka han siam khum ve thina ma se ke ya cross lem siam te chu an nui zat ro pui mai si an lo kala ka lau viau hi chuan ka mu rem chan ang hian cross lem kan siama chu chuan bo ka han tum ve thina ma se nanga cross thil ti thei lo kha kan lau leinem an ti a min nui zat lu tuk ringot mai ani tun ma zong khan mizoram a hian kan lo cheng to thina hun rei tak kan chua san to a tuna chuan a hringa hranin kan in lar le to don ani te an ti a ke chu min hlau lo tak tak ani kathiam ang tok tok te hian ka han hau ve thina en lai po in lo lang ngam lova doi zep om kho min ni hi thima chau in lar ngam thim fa te in ni a in chan tur chu thim thu nei na ro rel na ani mai te ka ti a chutia ka ti chuan an han ngoi ve deuh thina ma se kong sang sanga min chai boi dan chu an thiam lu tuk tlat ani mana ka pasal min boral san ta kha jeans ke korle ti sa dum hi ka hak tir thina in me ka ti thei ema ani po khan a hak du ber ani thin kan pani a kan len dun to hi chuan jeans ke korle ti sa dum hi a hadeu kher thina chung te chu ram huai ho hian an lo hrevek niamale zana an local hian i pasal kha kan hne na a oma ati sat le ake kordum po kha kan ron keng sin kha i hnunga kha a om kha an ti a kan en chuan engma alo om le si lova an ni ho chuan kan ti der le ta an ti a min nui zat le ngek zelani chutiang chuan kong sanga min ti der dan hi an thiam ema ka oi to lowang ka ti po hian an soi hi chuan ka oi le nge thina min ti der hi chuan min nui zui ngeka ka thin arim theina sa hle ani ma se achang chuan thudik deuh min ril chang hi chu an nei ve boka an ni hoin thudik min ril thin ero hi chu kong dik zo na tur lam chu ani ngai lo en tir nan zu in lo chak ta emila in mai tur a om na hriat to si lo lai te hian ram huai ho chuan zu om na min ril chat thei zelani chuta khata chuan vakal ro min ti a kala hriat ngai lo po ni se an mun soi tak hi chu ka va mu mai zela min ril ang nge hian zu po alo om ngei zelani engtin nge an hriat thei bik po ka hrelo achang chuan zan thim nuai le zan rei tak to a te hian leng chuak turin min tir thina chu tiang huna len chua chu hre om ka ti ber pol ani thin kopui po nei si lova ram huai ho thu a hanwa chu ngot chu adana dang khop mai khama zuang thatur te hian min ti an chinga kangam si lova min haule rep thin
achang phei chuan min ti thai thina min ti thai na chu soipo ka soi thiam lo ka hlau thei ang ber tur hian min ti thai ani mai thom hlau om tak tak te an siama tongka po in min vo bok thina ma ni in ti hlum tur ang zonga min nor hi chuan ka oi du ngai mi lawa ma ni in ti hlum chu ka ngam lo ba ka pathian thu in a phal lo an ti si a ka thi na tura pathian du lo zong anga ka ti chuan van rama ka kal lawang ti ka hlawa ma ni in ti hlum ngam chu ni ila ram huai ho lo in lar ma dai to khan ka thi dai to ang ma se ma ni in ti hlum ngot hi chu ka tum lo ve na samai chumi awanga zu in na sa po ka ni renga ti hian tu na po nang nen kan lo in kom tamal mala kan thu zong zong hi an lo hrevek zela keina ka soi bik phei hi chu mai hau lo hian an soi chong le vek zel zana hian min chua cha le zia nakin zana po min chua cha le nge yang mani a ilo len ma sak zan po khan min chua cha la zan ina po nge ani mai min han chua cha la ka hlau lu tuk hi chuan bible te hi kan chiar khum thina bible a vom te hi ka han tuma ma se chung po chu an hlau du chuang lo khang te kha khoi ve su i chiar tur ani lo kha min ti a ka kuta bible ka ken lai te hi an thok khum ringot hian an ti thla top thei zel niam ale mak ka te lu tuka ka la le ngata an thil ti thei dan le an thil hriat dan hi chu mak ve takani i suaming te hian kan hau ve thina ka pian thar dai thu te ka han soi khum vela ma se ka ti derani ti chu an the thei em thawani nang hi chan dam ini ve don chuang lo kan ne na kan roi don tho che a isua hi itan chuan athi ve lo te min ti a ka thin arim thei ro pui mai isua chu katana in pe ani a nang ni ta na ni ve lo nang ni ho hian isua chu in ngam lova zan thim noya chau in leng chuak ve thei ani hi ram huai mel che ho te ka ti a ma se karil ru chung ril taka ka ti lo chu an the thei vek tho eng thu po soi ma ila karil ru a lau na deuh hlek ka nei chuan chu a hlau le to ani chu ama soi po a oi chuang lo ani hi an ti a min ron chim huai sot zel bok ani ka hlau lu tuk ti ngai na hrelo hi ka tre chuak le chiam thina ka tre vak to hi chuan midang local an hlawa an tlan cheve thina mun sang sanga hian an bi ru a an bi ru na ka mu reng po in midang ne na ka soi don chuan an mel hian min ron khapa ka soi ngam lo zela an bi ru na la chu midang hian an mu ve thei der bok si lo ka mu reng po in kei chuan ka soi ngam bok si lo lau chung chunga soi ka tum te hian ka mu lo lam atang hian ka ka te an ron hopa i soi vai chuan kan ti hlumang che an ti a ka soi ngam lo le thina ni ram huai ho ne na kan in beng berek boi zual lai hi kanun ha thlak zual lai po ni omin ka ria voi khat po sang khat zakwa som kwa pali ogas thalai hol vel khan zana ru asur chera chhun lama asur reng boka wangin kholai vel chu adiakin len po anuam lo hle maya tlai lama chuan tlema zong kalo mu to bok awangin zana chuan chuawa po katum lova ma dewa kamudaya ma se zandar som pahni vel nita in ka ria min phu seng thin ang khan kanute a tak mai hian min ron phu le ta a chiang zet main ka har nga la tho phan po awm lo ram huai ho anon in la le don ti ka hrengal maya ka har phut chuan pathian ne na ka tong trai ve top maya sei tak cham tur ero ka hrelo ka tong trai lai chuan ram huai ho chuan min lo ngak thap ni hian ka ria a pakhat phei chuan kalsan le mayang u ati ni hian ka ria a an ma ni le an ma ni chu an in hau ta hloma min kalsan mai rot tu kha doi zep lutuk kan pu ne na kan soyang an ti a an in hau ta chiam maya eng tin nge an in hau zui zel chu ka hrelo na a an in hau ve ani ti chu ka hre thei hlatani nakin nu dewa chuan an vain an ron in thurwal le ta a min tir chhuwa dan tur an re la lo ni a zan lama tu ma mut pui lova kamu bo dai kha an thin hi alorim em hi alo ni a zan rei to tak mai kho chet waya chuan min tir chuak le ta a chuak lo ngam chi zia zang kan ni si lova hetia chhun enga han ngai to le thi chuan
enge mo lo tur om le ti mai tur hi ani thin na in zan thim nuaya an ma ni ne na han in ma chon meu chuan adan dang takani lau chung chungin ka chuak le ta a an ni ram huai ho ka lau si le lama VDP ran zual lai ani a an hlau om em mai bok si zovite in kapan phei le lai chu bathlar thim chin atang hian mi pa o in hai lo phei vela aron ti a kalom ril ru khop mai zan rei lama chuan ko pui tur po mu ka in bei sei lo te lul nen rin aya ma in ka mu don ani hi tiril ru chungin kapan phei ve tam maya ka va thlen chuan pali lai an lo oma ka kal tum na te khoya tanga local nge ka ni te min zota kan in be thui tul tula min man chu ani ta der maya VDP duty an lo ni a an mi man te da khom na tur an siam huna chuan min hruai pheya midang pahnih po an lo man to a chung meiche pahnih te chu an rui em awangin engma po hrelovin an lo mu hil mia maya thu tam tak po min zot lo chuan min nam lut rok maya min kal nan ve ta mia ni chu ram huai ho lo awangin ka kal chuak lo thei lova ka lo na chu min thlamua min lo nem ai ma in musit taka min lo man le ta si ka ngai tua chuan ka din mun chiat zia chuan ka ril ru atina ema trong tlema katla ka min khung chung zong hi chuan an zo na po ka chang tha lei thei lo ani ka ril ru na lutuk trong tha lei thei lo chu lu lawanga trong du lawa min ngai le nga la she om thua ni takani khati lo zong khan min lo ti ta hlau se karil ru chung ril ber thlenga min ka ol sam lai tak tur po ni in ka ria ka hlau na te kha min han ne min ka lo wa chua chan te kha lainat takin min han soi pui se chuan min hril ang apiang in ka om du mai don si a ma se chu tiang zonga min khongai le lainat tak na thin lung pu a min bedu chu an om po in ka hrelo min ngai ne pin min musit ngoi ni in ka ria min zo na reng chu eng ang fakawa KS thin nge ka ni a eng zat nge ka in chiar thin ti te ni khata eng zat nge ka mu theya mi pa eng zat nge ka mut pui thin ti vel mai ani a ka ngai dan taka chuan chung chu min zo po ngain ka hrelo KS ka ni ti an ria a ka om dan tur tlang pui chu an resa vek ani resa vek ma se chu tiang thu han ngai thla ka han riat non vel kha nuam antive hrim ni in ka ria chung zo na molte te ka chan na tur po atlang pui an riat sa vek min zo ai chuan ka din hun dik tak hi min ngai ven sak jok sela engwanga KS nge ka ni a engwanga chu tiang zan rei taka lovak chuak nge ka ni riat tum jok se min tran pui dan tur le ke ni ang midang te din mun po hi an thefia thiam zokin ka ring ani an nin min mu dan bera chuan miswal top om thadu lo ol sam taka sum mu tuma in zuar mi pa kom na tur ani don phot chuan zu po in du zel zu in tur mu na ani don phot chuan ma ni po in phal zel ni a min ngai ni hialin ka shebera chung zong chu keima du thana om anga min ngaya thiam lo zong po keima chunga an bel ringot mai ani ka hril to che ang khan kan chung ko chan chin te ka seilen dan te le har sat na ka to chho dan zong te awanga hetianga omta ka ni lam hi min ngai to pui se chuan hetianga min mu ringot na ai hi chuan min laina jok deuh nge ka ring ani ma se chung chu kein ka ti dang lam thei ani lova ka siam that theila ani bok hek lo zan khuwa in zurui pani bula chuan min khung ta a an ni pani chu an muhil bor renga keila rui ve ta si lo chu khowot nen ril runa nen han mut thil ngai na hi a om lo renga tin zan tir lama ka lo mut thil to wange mani ka mut po a chuak lo hrim bok ani chuti na ka lai chuan khowar nai lama ram huai ho bok kha an ron kal ve le ta a heng ram huai ho hi zurui awanga muthina min ngai mai theya ma se hemizan po hian karui mi alawa ma se ngam patakin an local thawani atir lama chuan chutia min lo man tamai chu she om min ti pui om em hian an ron om vela ka nena engma soimang si lovin an trap liama an ma ni chu ka mulo na in an trap ri chu ka hre thei veka reingial an tra nu chuan ti dan chi dang an ron tho le a
an ti anga ka om lo wanga man tok ta ka ni thu an soya chutia min ron ti chu ka thina rim boka kan in hau le ta a kein min kal lui tira kalna bik tur po min hril lo awang le ka kalna tura VDP an om thu po min hril lo awanga min man ta ani hi ka ti a ram hoi ho chuan an thu ka oi that du lo wanga an pu ve tlat thunga chuak tura min ti awanga chuak ka ni si a ka thin hi a han rim em khopa kut han thak nek mai hi ka du a khoi thei em hian ka mumang si lova khowa don che pa chuan ngei om thei ang ber hian an ron om le ta thunga min man ta chu min nui zat em hian min ron nui so vela an nui ri te chu khok rum hian ka ria a min nui zat zong te chuan rap thlak deuh hian an in siam chia a ka hnung lama te hian min then khum thu hian ka ria a ka han le hoi hian engma mu tur alo om le si lo chutia hril hai dawa ka om lai te chu min nui zat le zuala thin rim thlak takani thin rim le lau nen thiani te la kha kai tho an han har sa em khopa kumpinu lal in khum dup nuam ber chunga po mu se kha ai kha chuan an mut tui ka ring chuang lo ti har tuma ka han tlo sok po hian an har thei chuang der lo har se ram huai ho po an kal bo ve mai ka bei se ya han ti har turin ka kai tho thei der si lo ani tan ina ka zuk tan te kha i lo she ve em i she kher lawang te ro mi min soi dan le chan chin bu a te ka ming alan dan chuan rap thlak deuh ka ni sin VDP in min man awanga ka thin rimin ka tan puite re hlum tum angin min soya tan ina ka zuk lut ve te po chu min lo en du khop mai mei chia te mi re hlum tum ti in min lo en ra hloma hre om takani ama ero chu min riat chian lo na awang ero chuan in thiam ril ruk na ka nei ve a chan le wang dik tak an riat lo wang jok ani ti ka ngai tua chuan a hre om ka ti na po a zia om ve dewani ka tan chan chu kan hril lo ang che o khowar nai to lama ram huai howin min nui so reng mai kha ka thin arim lu tuk to a thei ang anga khoi ve ka du a ka soi to ang khan ka khoi tak don hi chuan mu tur an om le si lawa chutia thin rim em a an ma ni khoi chak li a ka om lai chuan ram huai pakhat hian min ron chiat khum le a va khoi ka tum chia chu ka tan na a tang ve mei che pakhat mu hi lai nara chuan alut lat hian ka mu a ka thok loka chu mei che mu hi lai chu ka rek ta chiam mai ani ama mei chia kha ka khoi du wang ani hau lova min chiat khum tu ram huai zo kha anara aluta ka mu awangin alu na chu ka soi sa ta ngek mai ani mu hil chuan min ne hek lo ka reka ka benga alu chu chuat chara ka tau tir boka kan pani in kan tre chel chul mai mole min veng tu te kha an lo mu hil ve to emani an lo kal mai lo le nga la an lo kal meu chuan kan lo in sop thi neng nuang to a ka soi sak nu mai vel chu thi lir mai hian a sen nuau maya ke ngei po in en hre om ka ti hle a ngai dam ka dil ngel la in a so to si lawa central jail lama ka lu pha ta nge ani chung huna te po chuan mel hriat lui mu tur an lo om ve zela hre om ti tak chuan ka om lem lo ka khoi nu kha anat vak lo awang le ka ti na chan te kan soi chian chuan rei vak po tang lovin ka chuak ve le tamaya a hun lai khan mol pho thlakin hre om bok ma se thil tam tak ka zuk hriat pha ve thowa nun ti fam kim nan po a tha ve thowa ka ngai mai me che tang zinga chuan zuzuar an man te dam doi rui thei zuar an man te an tam deuh bera chung lo po chu chan le wang dang ranga tang po an om ve boka me che ho han tang khom ta chu rei vak lova kan in kom nel thuaya vei zong te hi kan soi khom ve lai thina chung atanga ka hriat ka ril ru khoi deuh te kan ril ve ang che keima chan chin bik ni lo ma se ingai thadu thawang te ro an soi fo pakhat an ril rutina em tu ni a ka hriat chumo an ma ni man tu le an man lai po a an chunga kutlak war deuh te chu tun malama zu emo damdoi rui thei thil lo zuar to emo an ni deuh zel an ti a adik nge dik lo chu ka zuk hriat pui che lo na in an soi dan manga chuan adik mel viawin ka hria an soi zel dan chuan heng zu zuar lo
heng zu zuara lo in khol ho sa to deuh te le dam doi rui thei zuara lo in pe pung to tuna lo ban san to te hian min musit jok lat zel an ti a enge a chan tur lam chu ka hre chi lova ka tan pui me che ho chuan ke ni po min man lo sela reilo te a kanin pe pung ve anga kan din mun kan siam that nu chuan khotlang roi tu angin a ro rang na na a po kan tang ve thei thawang chu an ti thin ani an ni ho mu dan hi adik iring ve em ke chu thui tak hi chu adik karing asin keima han ton ve china po hian chu tiang deuh chu ani na lai a om tlatin ka ria then khat tang ve ero chu keima ang ve bok tan in atanga chuak po ni se ho na tur po nei chuang lo te an om ve nok mai chung ho chuan tan hrim hrim chu hre om an ti vakin ka hrelo ma se khwa kher lutuk na hnuaya tang han ni le ro rel na ma a din fo mai chu hre om an ti na ber pakhat ani a an ni ho nen hian ngai dan in ang tlang deuh mai kan neya chu chu kan hril le bokang che heng mai che ho nen kan ti ti apianga kan soi ve fo chu atir lama ka soi to ang deuh khan mimal emo pol emo hian mi chan hai om na tur hi an siam theilo ani po in kan sarkar tal hi chuan pahnih pathum hi siam se ti hi ani ka tan pui then khat te chu ke ai po a lanau pang ve te an ni ve le chonga an chung kwa ake chiat to awangin chen na tur mu mal an nei lova in zorte an ching ve taringot mai thin ani chuti chung chuan an om dan chu an ning ve em theu hloma nun thara nuna nun dan phung pa ngai han zo ve le po an du thewani ma se bul han tan na tur emo thil engemo han zir na tur mun han tluk lu na tur hi kan ram hian kan nei lo lutuka kumni thum lai po sarkar en kol na hnuaya om thei na tur hi om sela chuta chuan mamo ni a in riale mi mang ang te tan chuan eng lai po a tluk lu thei ni se chumi hmuna chuan ma ni tuina zong zong puan thuite le khazir thlengin ati thei thei om sela a en kol tu te po in lainat na tak tak thin lung nen an ma ni siam that tum ranin en kol sela ti in chutiang hmuna oman chak zia chu an soi thina ke po hian chutiang hmun chu kalo dap ruwe reng thina ma se be seina han nga na tur tak hi a om lo nge kala hre fu lo jok kala te tamai mai jok ani hi ke ni anga mamo em tu te hi an la ron chuak zel don si a lo ngai tu ram ram te tan ina ka om lai atang to khan in social neu hi ka nei ve tana tun ma zong khan thrisel na lam han social hi ka nei ngai lo hle a tan ina ka om lai hi chuan khosik seng seng te ka nei in ka om hi anuam chi alo thina ma se khosik sang tak ani lem lo thina wangin dam doi tlem ka ya kapal zam vel mai maya ke ma ngai dan taka po thrisel tak tur hi kani chi apo in ka hrelem lova ka om dan te hun ka man thin dan te ngai to in thrisel thaveng vonga han om reng tura chuan ka in ngai bik chi alawani chutianga khosik kan nei chote po chu ka ngai thu pui vak lova zu ka lo in nem to deuh bok nen ka taksa po achak lo ve to a ka mel en reng hian khosik seng om tak hi chu kani ve hrim to ani dam doi lam thu nei tu te ne na ka soya dam doi tlem min pe a na chok na in min han chok hi chuan ka ngai a thaviau zel mai ani ka thal be lo puam chho ta zel chuan ngai that lo na lian tak min siama rei deuh phei se chuan tun ai hi chuan ka in the chuak ma deuh o masin male ma se tan in bo ruak le ma ni risel na chung chang han ngai to kop chu alo in rem te chiam lova chuti lai chuan min chhuwa ve le ta mai box si a eng angin nge ka chhuwa eng tin nge ka chhuwa thei mai dan po ke chuan ka hre chiang ve lo ka chuak thei chu ka lom ve le ringot mai ani tan ina ka om lai khan pathian thu te kan ngai thlachina trong trai po ka ching ve viau to a kan han chuak chia chu angai te bok ani kong dang han zo tur om ngang hek lo le ma ni thiam dan danin kan nung chho ve le lop maya mi reng hi an om dana ka dem ngot ngai lova ke po ka om dan hi nuam ti taka om ni lo ma ila ka in dem bik lo van nei thak tak mai in ka tang chuak chuan ngai zong tu ka tong ve le tatlat mai ani chu mak iti om ke este chu ngai zong tak atan tu ma in an du ka ring ngai lova
nang po in chu i ngai dan ani ve tho ka ring ma se chu tiang ngot chu alo ni bik lo chiang khop mai keima ni hian kan zir lo em awang le du po kan du lem lo awang hian min ngai zong tu te hi kan haider lui tlat thina ti tak zeta min ngai zon tum hi chu an om ve le zok bok thin hemi tuma min ngai zong tu hi pu ne liana nupui sun to fa po pathum lai nei to hi ani a ani hi chuan min kom reng rengin mei chiat mi pat nangot angai tu ngai lova adu per chu min mangai anga mangai let ve ani katan chuan asum po a uilem lova a in pezo em renga ke a in upadeu ma se upatak phei chu ala ni bik lo in kop chowin nu pa po lo ni ta ila in me lo tur khopa in upat hlei chu kan ni lo ma se karil ru a ven thon lian tak kaneya ka ven thon chu ani po in aveng thong ve hle ani ti achezia atang le atong kam atang chuan ka hre thei ani chu athil ven thon em chu h-rik hiv ka pai le pai lo ani chumi a lo thon awang chuan thuk takin min kom ngai lo renga thi sen test tur po in min thlem fo thina ma se lo thon ruk na ka nei deuh tlat to awangin engtina mo athu chu ka nial thazela ani ero chuan do thei takin min thlem zui reng thowa ka tran mun pa ngai chu so son ka tum chuang bik lova a chan chu va in test ta che ila hiv rik ka lo pai lo ani chuan ka khovel zong hi dam lai reng si hian a top ningot mai donin ka hretlat ani hrelowa omri mai chu ka du thlan jok ani a ngai chu thachia lo ma se hriat lo na chuan lung chu ala oi jok alom pune lian chuan nupui atan min du zia chu min hril fowa ka om dan te ban sana nun dan phung pa ngaya ka lung oi thei don phot chuan min nei chu englai po a in huam reng thu chu min hril thina sarkar na te po athok ve a an chung ko din mun a chelem lo boka in nei ta chia po ni ila kan har sabik lutuk lawang ti chu ka ring ani ma se ke angta na mangai bik han neya pasal hial han nei tur chuan ngam mai har ve takani to ani ka ngai tu awang hi chuan anin min du tak zet ani chuan pasal neya han om ve le po chu kanun phungatan thil thaber ani ang ti chu ka hria dam chung ni te lamang chho ve zel tur ka ni chuan ma se ka dam lai ni te hi ka chiar zo trep to ni a in hriat na ka nei tla thina chu chuan kong zo tur min hriat tir hlei thei lo ani ber mai